man lai mi te an ni em ni ziak tu zoram moi ral te thu hi kum ni don lai mai chu ka lo jep ve ta reng maya ani na taka chuan soi chua hi ka du lo hle ani tu man min oi sakari ngai lowa chu wang te po chu ani ange ngoi bo pui ka tum ta hial mai ni khuwa lo reya mi ten oi lo don ma su sela puan chua zai kan rel ve ta chu ani a azan mutui lai chu ka har hlol maya ka khwal jin na mun tur po ka ngai tu ngal ro ro boka ni e ka hu phur tak zet ani ma ni na wanga kal tur ma ni la min lom kher ka ring tlat lo ani ka duat pui mel du om zet chu ka mi thla chuan alang zuta ka ngai azol tel tel ani ber mai eng po ni sela nak tu ka chuan ka kal tho chu angai don si ale jing khua lo wara ka phone call don chuan min ti lom kher mai ka pu te pahni an lo kal ve don lo emo ka ti te khan ron kal ve an tum ve thu ka dong ta hlo mai ka hu phur na chu nar hlit phoi an soni ang mai in re ngal ma su sela zo thli fi min kholum wang laia min chem heu heu ang mai hian a re hlen don lo ti hramai la a zia om khat viau mai kan pathum chuan kan tum ram chu kan pantlang ta hloma midang te chuk vek nuwa motor dang hayarin kan kal zel maya kan ti tur ber kala seilo lekha han zir tir tura dil ani top mai konga chuan thil eng eng mate kan sei chowa chuti mek lai chuan kei chu kalo mu hil bor bor maya amoi har ro kan thlenge ti thoma chuan kameng diar diara ka thil mu chuan kamit chu atibial kok mai niamole ke a kal angai chulo ni in motor chu ain hervuta aliam le tangal nal nal maya tha tho lo zet chuan ka kal ve zela kapu te panhi ero an nui sang reng mai makkati viau le ngal dar kar nga don ke a kan kal nu chuan kan thleng ve ta hrame thirhlim nei hian sang takin ain hung kual veka lu na pakhat chi a om boka ral veng ti hriat tak veile chem pui lo huma palian tak tak pali kan va hmuwa ngun takin min mel khar hloma kapu te chuan an han bia a ti chuan kanin zui ta hloma kong ka veng tu pani chu an ron tel ve lem lo kan kal zela ka hling ra chuan min ti har zok mai kapu te emoti a ka lo zui chu ka han en chianga putar pani ka be mul sei tak an ni tlat ka ngai a thamol lo ani ka ngai tu chet cheta konga kan kal laia an om dan le chejia zong zong te kha ka rap ru riau to ani thui kan la kal lo ti chuan kapu te mu in ka mu le a nichin maya thil te kha chu ka hriat na atangin pai bowin a om chu ani der mai kamit sula ni khuwa reng ka hreta lo kamit chu kameng ko ka thil mu chu ai dang dai kher mai thing hring moi tak mai te sawa ram chia chia mai te le vandum pol rei te chu in choi ka ti kher maya ka mut na chu ka han ena phul mun moi em em ani zia po ka mu mai hau lo chutia moi ti taka thira ka hoi kual mek lai chuan thil ka hre chuak zok mai yang tim nge heta hian ka mut thei ka thluk lai vel kha chu ka hre ruaya ma se mun khoro tak ani tlat mai si khonge min hruai tu te kha khonge ka pu te pahni zo na hlirin ka khata man mo takin in beng kan mai ka han tum chu ka tho thei ta hau lo mai thei to pa ka han be ingel no po chuan char be ang me hi ka ni mai si manga ang taka ka om lai chuan tong nak nak thom ka han ria pu te chin ka hriat lo boka wang nen ka din mun ngai tu tel bok nen chuan ka ril ru chu hlo thon nei na khat ne hle mai ka hoi kual ruaya ka pia deuh loka tang chuan mi pali an ron kal phaya mun oi deuh taka ron chho ngei an ni ka ringani an lu a ron lor masaber miawa lau thong taka ka lo ui pui tui lian thir vo vo lai chuan ka pu te an tel ve ti mu thei ta a ka kiang chu ron thleng thuain kha I har ta mo nui war war chung hian min han ti a ka that to thu te le ka che thei lo thu ka lo hril thuaya eng ti heta om ngot nge ka ni te ka zot ngal zata min chang lem lo kong thlanga luya anin sil dai lok thu te min hril luama aruk tak chuan an vai maya min kal san mai chu ka rel ruana ve hle ani ma se ka pu te ka ho tu te an ni tlat mai si a palian tak le sek tha tak mai mel thavur chuan
atui mak tak hi min han in tira ka ke chu adam hal mak mai ani ni ke lingka ra kha ani nge yang le ti chuan rete kan om le nu chuan kho chung lampan chuan ngai tha takin kan kal le ta hlomani di le mau na chu achunga mangin dap in nge mai ani ti chu ka hrenghal maya chu khuwa chu karin ain an tam mel zek mai chuan no pangan tla no nowa ka phur kher maya kapu te lam ka va hoi pheya an ni po an phur hle ani che kang chu an khi ho thei nia mole muang chang chuan kan kal zela no pang min mu to phot chuan min zui dul dul hi ani ber maya a om lo san lo e pitar naw om te le putar nang lai te po kan va mu phei nuala mak ti takin min en zui he ho zel zong ani e karil ru te te chuan khovel changkan to te lul nen eng tin nge he tiang dun hi in lo la nei thei le ka ti vong vong maya min hruai tu te chuan in lian fal tak mai kot zol zau tak le rem fashan mai nei a hian min hruai lu ta an lal in ani chu ka ring dawa chu ina chuan rol thar te mai hi alo oma min han mu chu alo ding hluaya kha kan bol hlo chu in ron hon ta mo a han ti thuaya kapu te mani chu an bu ngat maya thilom dan ero kaman phave hau si lo kan han thu thlan daya min hruai tu te pani chu ngoi rengin an chuak zui ta a chu rol thar po chuan azui chuak ve boka ka ring dik chia mai chu kan omna chu lal in ani ti kapu te chuan min hrila chu rol thar chu an lal ani thu te min hril ngal boka makka ti kher mai engtin nge rol thar no pang tak chu an lal ani thei a thil soi om zia te kha enge ni ang le kapu te chuan min chang lo chuan an ni dun suka an lal chu a ron lut le thuaya thei sang sang ron keng luta kan ei tlang ta hlomani mun danga thleng suan lem lo chuan lal ina chuan kan thleng khoma a zau tha hel hol boka anuam phian mai ka phone ka han ona message pathum alo om reng maya khonga I oma kan zong na sate mai che asin enge iti khoya chuan omang chemo ti te chu number long atang hian ka donga signal a om lova khuwa po athim trap to buk ne ka chung ten min hriat pui tho tiril ru chungin ka off le ta zoka pon lam chu ka han hoi chuaka no pang reng reng mu tur an om lova min zui dul dul tu te kha khonge mo an om tak le an ho dar ta ani nge yang le khuwa chu athim fel chu ani der ta mai zan ri kan han ki la ar sabu chiar mai an le sakhire bai pol tele adang dang te chu kan kil traya kapu te pahni le an lal no pang tak chu kan ni maya midang an om ve lo ero makka ti kher mai kapu te ero makti mel po in an om ve lem lowa eng em sei chuang lo chuan cho chu kan han bar mal mala rin lo tak main kola ron phezau zawa thil puak re durin aron zom ngala lal chu chuak ngal vatin kan zui ngal zata a kot zola lungpui patling pom aya lian shat om vel chu a choi ta luk luk mai le na takin a han so dop topa kol phele thil puak dur dur chu are veta a melen ang ain a chak kher mai ti chuan zan ria kan han ei khama len kho thon chu ka du tatlat maya kapu te chuan an rem ti boka in hnai vai tlo to chuan ka chuak ta in phata chuan ka wadak lu ta tlangwal then ka thi an lo thulaya nula pahnih mel thatak wan lo ta mek chu an rim ni nge in ka ring ngala leng tur chuan min aw nak naka ka lut ve thuaya kamong kan hung fel or ti chuan an ti chu an zom le sap sapa chung khat pa ber ni nge ya lang chuan chan chin te min han zo ta kan hril nu chuan I ron thleng har kan ti lutuk che a thil kan han hrilang che angoi do wang wanga kal ano pangi tiem a han ti te te a kalo bu ngawa ama khi rol thar mai ani ihria anga ano pantet lai chuan no pang du om tak ani thina anu le pa fama saber ani awangin duat po a hlo te asin ponto rual aron ni chawa ami zia adang tat tel tela hlim le tong du tak ni si kha atong mo ta hle mai ani rol thar aron ni chawa chakna men lo tak mek mewin a chak le a ama kal zonga om te chu a pai long long mai thin kar lawa chuan anu le pa te chuan an borol sana fa pamal ani bok nen lo thei lovin lala athuta ani khimo a han ti a ama chu ameng khup deuh lapa
in leng dang te pawh chuan chu a thu sei chu an hriat fo hnu ni ma se an beng an chi hra hlom hian a hriat a nge ka pu lal in leng lut le chuak te khon bol te le upa te an vom lo ve ka han ti chuan min chang thuaya itak mo a ina khian tu ma an lut zen zen ngai hlei nem a sipai rin bik pali nga bak lo te chu a upa te le khon bol te pawh hi hei i mu ang hian kan lengam lo chu ani ber hi le soite zel mai la anu le pa thi dan kha asin mak chu khatia chakna mak tak aron nei chho ta ka khan kan lalpa le anu pui chu an kang ral veka sin tu ma hal la chu an ni lova an om mai mai lai chu an kang ngot mai ni kei pon ka mu ve nge nge asin a han tia tu ma reng in tong za in relo an lal no pangte chu lo om viau thin ma sela an hmangai le khongai na mit meng chu ka mu thei ani ti chuan tin zai rel kan tum ta a ka chuat don chuan han phim khur to o ti in min cha clear loma in ka thleng chho chu alo eng ata in chung chuata chuan lal chu alo mu at mai abula chuan putar pahnih hian kilin an cham pual mol boka engin nge min mol te reng ni ka hlau mi lo lawa hnekin ka pan hnai hret an bula chuan ka wathu ve tangot mai zan ria kan ki laia thil thleng ang che chu ron thleng le in kol ron phele zora thil puak dur chuan aron zui le a tun tum zet chong thli a thovuk vuk le ngal ka le na pa in i ron thleng ta mo ati te kha mak ka ti le hno kher mai chu khua chu ka kal dona an soi ang ani lo ti ka hrele hno kho chung kan lua ka pu te ka hmu dan te ka hra chuak ta war mai bok nen ka thawa min man ta tlat maya kabulami te pani chu an nui hu a kalam an ron hoi chuan an mit meng chu avar lup mai bok nen ka tim uai mai ani thitha vuk le kol phe te enge ani po hriat lawa puak dur thon chu anasa tual mai bok nen an pani a pakhat jok chuan lal chu tho turin thu a han pe a thu a oi em mai le ngal min man beta min mutirin ama po chu amu vele mai boka heti lai hian ka che hlei thei hau lo an pahnih chuan an han cham le ta phuala an lu an thing dun lop boka ka hnung jang chu aron puar popa an azok mai ka hrathiam ta ka tak saman an tumani ngei mai ka che thei miau lo awangin mang ana sot lo zual kher maya reitok tak an cham hnu chuan ka vun hriat na chuan mun au zau sota ka mit sir chuan ka dinglam le veilam ka mel thuaya ka oi theilo hial zok thlain phan tuau mai hi ka taksa atang chuan aron tawani chu a hlai hlup le ngal ka bulamu vereng chu aron sen veka a kang ral ta dai mai ti thei ka nei lo le hlau lutuk chu ka thidang ta hial ani in chep taka chuan ka har chuak lol maya ka che vele thei ta a eng kim mai kha ka mu mang ni se ka ti a ani hau si lo ka thla te chu ka thunun thei hau lawa bak thla ang mai ani ka tap vong ringot mai ani kong khar aron in honga putar pahnih hian ei tura tan satui hnai tak mai min ron pe a ka ril chu atram viau maya ma se ka ei thei tlat lo ka luak lam ma chuak ani pakhat jok chuan tuna chuan kan chhia hlo in ta nui hu a ti chungin min khar nan le ta a tiang chuan ni thum lai min khung hnu chuan min kai chuak ve ta nge a ka chaw hle a engma ka ei thei ngai si lo tui ero ka in ve thina pona chuan min phuar betin che thei lo lekin min siam ta ani in chunga an lu lok hlan chuan chu khomi pui te chu an ron chuak to wa kabula chuan a kho hian an ron in kho phei zot mai chuta a hma zana ka le na pa chuan mi tui ka tau chung hian mi ron pan hnaya chem hriam hmel tak aron hum phei boka ka thla phu hlup chu aron sat ta heng mai la na engma ka hre hau lo nia rang takin putar pahnih chu an ron tlan chuak thuaya lei an ron ra rual chuan ka thla po chu abal hlok mai rang takin mipui te chu an thlok bo zo ta a in rim ti riat zet hian min soisa a in chep taka chuan min khung le ta a zan aron ni chuan thom ri rak ka hria a ka hlau thong ngei mai kong khar aron in honga
karin lo lutukin tlangwal rual somvel zet an lo ni a min ruai chuak tura lo kalan ni ti chuan rang takin min thlo puya in ruak zau taka hian kan tum thariai rei maya an ma ni ka han en chuan zo na hlirin ka khata thil thleng zong zong chu ka hra thiam lo tak zet ani no panga tanga pitar putar chenin an lo om khup mai si thoma re vong vong nu chuan mi pui zinga ta chu ka hma a hian palian thathel thol tak mai hi a ron chuaka diara khim wa a apian en reng reng chuan minamai ani ho lo ti ka hrenga la ka hming chu do thanga ania tual zau kho pasal tha hi kani kan zawai hian rau thla mai kan ni to a kan che dan sang sang mak iti po kha a om lo san lowe mana kha chuan lal tha le fel tak noya kan tual cha in sa le ral ma kan zam ngai na heklo ma se kan lal pa le lal nu ta chu mak tak main an kang hluma achan kan han riat chuan khang mi pahnih te chunga khan phubalak chu kan tum ta ani ma se kan lal fa pa chu hun engemaw chan an lo thunun to a athat ngam reng kan om lo ti chuan kan zawai hian hal hlum kan ni a kan lal fa pa thlak turin an ron hruai che ani e keini rau thlatan han hne chu soi lo to tak nial po kan thei lo ani a han ti char chara a thina dam mol lo ti ka hramai tram em awang chuan ka chaw hle a an hria ani che kang chu bu chang rum le sa min hlui tak ngek maya ka ngai dan chu ka soi ve ta a khowar ve le chuan in te a chuan min hruai thuaya chaw tak angin ka om der ta a karin lok ang ngei chuan putar pahnih chuan min ron tlaw le tangeya pona min kai chuah lai te chuan ka pai chuang chuanga khua ron dur khui khuya kola phele ta zuai zuai mai thila chu a thole vuk vuka thil puak dur dur chuan aron zom le zat mai boka putar pakhat zok chu avan wadak he ho a sai thiang lo in rol hlek su i hring chan laia ka mei cher dol hleilo ati tuara rau thleng rual chu an ron khom tup tupa putar ta chuan mak an ti kher mai chutia ka hawa kan en he ho lai chuan ka kekor ipte a ka chemte a chu phorin ka vit dun ta heng maya cham pual tel lo chuan tar chak lo mai an ni boka anin ring lo nen an tre rong rong ani ber maya leya chuan an let topa vai vuta chuan an chang chadai maya chu vele kol chu na samang khengin aron phe zor zora mi pa pahnih le meiche pakhat an ron langa an ma ni ka hmu chu tual zau kholal anu pui le afa pa te an ni ti ka hramaya lom thu min hril nu chuan van lama an vai mai chuan an kang del dela ka hmu phak chung chu ka thlir renga an bo fel ta ani chutia an bo fel nu chuan ni kho hrelovin ka let hlom topa engma ka thazui lo ka han har chuan mi lo kil bial leya aizol khadam do in pakhata hian ka lo mu reng mai chanchin min zota engma reng ka soi talo ni khuwa lo reya tual zau khuwa aom le om lo ka zota chutiang reng reng alo om si lo ti chuan ka thil ton chu ka zep ta reng zo ka ni